Sipaite do hneh tura mipuite tanrualna leh China in luling tur vauna thu an chhuah chungchang kan tarlan hmain sipai chetna lam hrut hmasa lawk teh ang. Kum 1988 a 888 Revolution ang khan sipaite chuan chet an tum leh tan mek. Khami tuma an chet natna hmun, a bikin Rangoon-ah chuan chhun zan zawmin an che tawh a. An chet dan phung an thlak danglam hret niin a lang. Rangoon-ah hian sipaite chuan nawrh huaihawttute dap chhuah leh mi ruk bo hna chu zan lamah an thawk a. Sanchuang Township-ah nizan khan nawrh huaihawttu mi zatel chu an hual a. Luh leh chhuahna tur dang chatin man an tum a ni. Mi 20 bawr vel chu hetah hian an man thei a. An mi man zinga mi Zaw Mitlin chu vawiin khan a thi nia tarlan a ni. Hetih lai hian he khua cheng te hian nawrh huaihawttu te an hum avangin a tam zawk chu an tlan chhuah thei pha. Sipai te hian mittui tlakna hlo leh thelret silai mu te nen CDM thlawptu te hi an um zui a. Mi inah an bi ruem tiin chena in te an dap kual nasa hle bawk a. Nimin zing khan helai hmunah hian nawrh huaihawttu te chu um darh a niin Chawhnu lamah sipaite hian kawng an khar hnuah nuarte dap chhuah hna hi an thawk zui ta a. Mipui chu dan kala inleng an neih chuan hrem an ni ang tiin an vo a. Chuti chung chuan mi thenkhatin mi 50 chuangte a rukin an hum thung a ni. Hetianga sipai an chet takah chuan Rangoon khawpui chu a muhil meuh lo. Khawlaiah mipui an chhuak khawmin Curfew karah sipai duh lohna an au chhuahpui a. Vawiin khan United Nations te, US leh khawthlang ram te chuan sipai te chu zan lama mi ruk bo bansan a, tlawh pawh thei loh tura veng an khar khip pawh chhuah zalen turin an ti a. Mahse sipai te hian an pawisa vak lo thung. Zing lam dar thum thlengin nuar te zawn hna chu an thawk a. CDM thlawptu hmun danga mite chuan sipaiin an hual te hi an rawn phur sawn thei hram. Chunto kawtthler bawr vel chu zan lama sipai chet natna lai a ni. Sipai te hian mipui nuar hmeh mih an tumna hian an tactic an thlak ta hret niin a lang a. Khawlaia mi kah hlum chu khawvelin a lo hmu vek tawh a. Chumi pumpelh tur chuan a rukin an che zui ta niin a lang. Zan lama an chet bakah hian chhunah khawlaiah duty in an mi rinhlelh te chu an man thin a, a ruka thah tak te pawh an nei ta awm e. Hei hi kum 1988 a rawng taka an lo chet tawh dan zul zui niin Rangoon khawpui hmun thenkhat chu tlawh pawh thei loh turin an kharkhip bawk a. Heti chung hian Rangoon a cheng te chuan sipai zawn te hi an lu zuarin an la pui ngam tho a. Nizana an mi hum te chu ei leh in tur te ngaihtuah sakin man an nih lohna tur kawng an lo zawn pui hram hram a ni. Sipai te heti taka an chet tak chhan pakhat ni a lang chu Trade Union te nawrhna a an tel ve tak vang a ni a. Nimin March ni riat atang khan Trade Union te hian nawrh an zawm tan a ni. An ram economy ti chhe vek tur khawpa chet pawh an pawi ti lo. Trade Union te hi sumdawng leh thil siam chhuahna a thawk ti bawr vel te an ni a. Tuna an ram economy tha chhawrtu ber Tatmadaw te tan chuan thil duam lo tak a ni awm e. Sarkar hnathawk te pawhin nawrh hi an la kalpui zui zel a. Vawiin khan medical staff te chuan White Revolution kalpuiin na zawkin sipai duh lohna an lantir a. Sarkar hnathawk te hian an nawrh avangin hlawn nei dawn lo kan ti tawh a nih kha. Mipui an tan rual zia a lang chhunzawm zel. Sarkar hnathawk hlawh nei lo tur te hi lem chan thiam te leh a danga milar te chuan an thlamuan a. Ril tramin in awm lovang an ti. Kum khata in hlawh zat hi chu vawi khat shooting-ah kan la lut ve thei a. Tuam hlawm ngai te chu kan thla thlam hauh lovang an ti ni. Mipui te hian sarkar a chhiah pek loh chu tunah hian a naupui leh tan mek a. Chakna tak tak chu mipui te a awm a nih zia sipai te hi zirtir an tum. Mipui atanga chhiah a lut lo a nih chuan sipai te tan hian buai viau na tham chu a tling awm e. Sumdawnna lamah sipaite hi invalh viau mah se, chhiah a luh loh chuan an sum hnar a tla hniam duai dawn a. Sipaite sumdawnna hnual suat leh ram dangin sumdawnna an tihpui duh loh zel phei chuan an ram hausakna chu duh tawkin an tlan thei tawh dawn lo niin a lang. India mithiam 30 chuangte chuan hemi chungchangah hian External Affairs Ministry-ah lehkha thawnin India atanga sipai company sumdawnpui zawng zawng te chu hnuh dawh ni rawh se an ti a, sorkar laipui an nawr mek. Tun buainaah hian mi 50 chuangin nunna an chan tawh a, mahse sipai lam chuan mi 30 chuang chauh an thi niin an puang thung a. An rama independent media lian, a bikin sap tawnga chanchin thar tichhuak thin te chu an license an tih tawp sak a. Heng mite hian khawvel hriatin dawt an sawi. Sipai chuan a tlem thei ang ber chauhin tharum kan la hmang an ti a. An tan chuan thu dik hi dawt a ni zo vek tawh tihna a nih hmel hle. Thi te hi zangna dawmna pek thin an ni a. Sipai te atang ni lovin mipui te sum thawhkhawm kan tarlan tawh hmang khan an ral thin a. Mahse martar chhungte chuan zangna dawmna hi an la duh ngai lo. A ram chhanna tan nunna chan a ni a, a nunna a hlan avang hian mipui sum thawh khawm kan dawn chhan tur a awm lo ve tiin zangna dawmna hi mipuite hnenah an hlan let leh thin a. Famta Angelipa pawh khan a fanu ralna sum chu CDM te kutah hian a lo hlan tawh bawk a nih kha. Sipai duh loh lantirna Civil Disobedience Movement-ah hian mipui an tang rual hle. Nawrh huaihawtna avangin nunphung a khailak viau tawh a, mahse thenawm khawveng te chu an inngaihtuah hlawm hle. Hei hi kan ngah a, kan sem ve ang che u tiin an nei leh neih loh te an inpe tawn liam liam a. Hripui len laia tram hlo avanga lo inchhek vak tih bawr vel ang kha chu a lang vak lo a ni. Bank a thawk te nawr avanga mipuiin harsatna an tawh chungchang kan tarlan tawhah khan belh tur a awm bawk a. Bank a pawisa dah tam leh pawisa awm puan zar hi a thawk te chuan an duh vak lo. A chhan chu pawisa lak chhuah a harsat em avangin sipai tam tak chu an tram tan mek a. Pawisa a awm an tih chuan bank an va luh chilhin pawisa awm ang ang te chu an la chhuak mai zel a ni awm e. Bank a thawk nawrhna chu mipui aiin sipaiin an tuar zawk a nih hmel viau. Hetah hian mipui lam tan inven fimkhur ngaihna a awm ta thung a. Sipaite hi an tram tak tak a nih chuan mi inrawk thlengin an che duh lovang tih sawi theih a ni hauh lova. An chet leh theihna tur lo fin khalh chu a ngai dawn niin a lang bawk a ni. Sipaite an tram chuan an mi man, mi sang chuangte dinhmun chu a hrehawm hle ang tih a hriat thei nghal bawk awm e. Sipaiten chhun leh zana mi ruk bo an chin takah chuan nawrh huaihawt a, kawng zawh zui zel hi a him loh avangin a tul kher emaw ni le kan lo ti mai thei. Kawng zawha nawrh huaihawt khum hi chhinchhiahna chi khatah an hmang a, engtiang pawhin che ula kan la tlawm lo ve an ti na ni. Sipaite chuan vawiin thlengin kawng zawhte lakah nun rawn an la chhuah chhunzawm zel a, chuti chung chuan a tukah mipuiin punkhawm an thulh phah chuang lo va, kawng zawh hi an huaisen zia lantirna pakhat a ni. Chuti mek laiin kawng zawh loh hian sipai chakna do turin tih theih hrang hrang an nei a, chungte chu an ti mek zel bawk. Hnathawk duh lova awm leh chhiah pek loh te, sipai company thil siam chhuah lei loh leh zawrh chhuah loh te chuan awmzia a nei hle dawn niin a lang bawk a ni. Mipuite hian tharum tel lovin sipaite hi an do tawk hle a, sipaite hi an la tlawm duh lo zel a, Mipui hmalakna in awmzia a nei ta lo a nih chuan a kaw tawpah ralthuam chu ve thlengin kalkawng an nei a. Mahse ralthuam an chu chuan tualchhung in dona a chhuakin mi sing tel an thiar inawm a, chu bakah an ralthuam mamawh chawk lo chu thil awlsam tak a ni dawn lo va, duhthlan tur tha tak a ni lo maithei. Chutih lai chuan nunna hum him tur ni lovin thangtharte hmalam hun tha leh nuam zawk sual chhuah tum a nih avang hian sipai hneh theihna remchang hi an nei tha leh zual a ni. A tlangkawmna atan mipuiin China an vau let dan lamah lut teh ang. Myanmar buaina chingfel tur hian China chuan a fawng chelhtu mipui aiawh leh sipaite chu biak a, inremna zawn dan dap an tum deuh nin a lang ta a. Hemi tur hian party hrang hrang hruaitute chu inbiakna an neihpui mai thei a nih chu. China chuan Myanmar hi kan thian tha an ni a, chuvangin mipui duh dan te, an ram inrelbawlna hran te chu kan zaiin democracy-a an inthlakna hi tluang taka a kal zel theih kan duhpui e, an ti a. Hetianga China tawng hi lawm tur nge lawm loh tur tih erawh chu hriat a la ni lo. Democracy chungchang an sawi dan phei hi chu sipaite sawi dan ang chiah tho kha a ni a. Hmala ka hreh lo tia sawi danah hian UN Security Council-a inrawlh loh a duh thinna chu huai takin a tang ngam tawh lo mai thei ni te pawhin a lang bawk a ni. China hian Myanmar hi a kawm ngeih satliah a ni lova, an ram leilung hausakna a thau tha tha chu a sawk a, thenawm ram pawimawh tak a ni. China hma khawngaitu an ram mithiam te chuan He buaina a inrawlh loh chu Myanmar ram hausakna par an tlan chhunzawm theihna tur a nih avangin ngawih mai mai a tha ber e an lo ti tawh a. Mahse Myanmar mipuite hian China chu ngawi mai mai thei lo turin an karna lai awm ve thung. Kan buaina hi UN Security Council ah tualchhung buaina a ni a, UN leh ram dang inrawlh a ngai lo ve tia inla tang a, Mipui thlavang hauh thei tura ram dang inrawlh inphal loh leh khawvel ram dangte inthlawp thei loh chhunzawm zel chuan in Belt and Road Initiative te, tuialh thei leh gas inlakna pipe te chu a puak chuah chuah a nih pawhin tual chhung thil a ni ang a, kan rama thil thleng angah ngai mai rawh u, in inrawlh ve a tul lovang an ti hmak mai a ni. An gas leh oil lakna hi China hian a chhiang tih an hlau khawp mai. Kum khatah metric ton mak ta duaih tel lak luh theihna a nih avangin February thla tawp lamah khan sipai hotute chu biaiin Myanmar ram chhunga thui taka invet chu venhim that a ngai tih thu an lo hrilh tawh a. Mipuite hian China chak lohna lai chu an hai chhuak thiam hle. Min pui theitu tur in dang zel a nih chuan kan ram chhungah in him bik lovang, in pipe a chhiang a, in sumdawnna te pawh zuah a ni hauh lovang. Keini chuan chan leh chuang tur kan nei tawh lova, mahse hetia dik lo taka veto power in hmang zel a nih chuan in chhiatpui ve khawp ang tiin China duh lohna mipuia lian mek chu hman tangkai ve an tum a. Hei hi China chuan a ngai ngam ta lo niin a lang a, UNSC inrawlh lo tura ban a phar zel a nih chuan mipuite hi an che duh tak takin a rinawm hle bawk a ni.